Tlangwal mel chata kawa mana chuan a hmangai jindai chu a bual faya asama ate chuan oil rim tui chul sakin dua takle insum taksi in adara chuan a fopa nima sela a hmangai jindai nen chuan mo phurna lian taklen chua tur an neya wangin a ai thuyan kal chu arem lovani zana chuan chialo tam takten zonin jindai chu lalpin dana chuan shwayani a laule khur chungin lalma chuan ave in lanani ahma a chuan thingthi in atana a inpum bek thu asoya ti chuan lalina amut pui hun chu a ngak taran maya nima selalal chuan angun nam chu phorin atin zok tatlat mai lal thuthleng alu ania changin lal chuan mutmu ala tu theime ulawa a chan chu diklo ta kalal thuthleng alu awangni in tha ani mayang ti hlaureng rengin anuna mang chawani chu chuan jindai chu atinwam lo hle maya a chan chu lal thatura ron kal ani tlatani kumza chuang liam ta khan Ayodhaya lalram chu Sufan dynasty le Lavo dynasty te nandina chung dynasty pahni te chu lal thuthleng lua tu tur chungchanga chuan hun rei tak an lo indo to thina ma se Sufan dynasty te chu an chak e mawangin kumza chung te meu chu rowan lo rel to ani hun rei vak lo liam ta khan mi panau pang kumnga mi chuan lal thuthleng chu aron lua vele ta a nima sela viceroy chuan apom theilo in phiaruk na kalpuin lal no pang tak chu a thatta a lalukhum chu chu sakin ama ale ama chu lala ain puang ta ni nima sela chu chuan ilung rwalo na na sataka chok chuaka lavo lal chung kwa chuan lal thuthleng chu la kirle ngei tumin afanu jindai chu lal thatura tir atum ta ni jindai chuan du thlan tura nei lawa wangin apa thu soi chu azom mayanga ya ti chuan a hmangai wa mana chu lekha thonin in mu puya asomani zana chuan no pan laya changa lo in hmangai to jindai le wa mana te chu in thana thu soi turin mun fial real taka chuan an in mu a jindai chuan akal ma in a hmangai chu athiang hlimna hlana du'a ma se wa mana ero chuan lo dangin an pani chuan mo phurna an nei thule an du dana an khosak chu arem ri lo thu lo shila jindai chu a hmangai thule lala tha hun an nga angai thu shilin chumi zo chuan an in nei tur thu atiama ti chuan jindai chu budha ma a chuan thing thi in adam chunga wa manatan chawa rin om turina intiama tin a intiam na abo chhia ani chuan lele van pathian ten shemna an pek tur thu in chia a cham zui bokani jindai chuan a meit puina in lalne na an mudun huna a dan tur te chu na satakena zirloka ma selal tha chu thil olsam takani don loti chu azir chuak bokani a meit chuan olsam taka a hne thei zela wangin indona tam taka hne na lo chang to tu lal phei chu ne a har hle don ti chu a ri chuakani jindai chu achia lo tam taktenen lal in lampanin ankal chuak ta a chuta chuan state danga changa run kal me chedang pathum tenen lal me angin an omdona ma se an ni na chu aro pui vak lem lo an zinga fa pashin sak ma saber tu chau chu lal nu ni in power anei theidona an zinga ma saber wadi taknyal po chu lal ina chuan a na re to hle ma se rwal ban lo fanu chaw ashin sak theya wangin lalnu ni turin atling big lovani chumini chuan nula pathum ten an senior lady wadi chu wahmu in zana chibayan buka wadi po chuan nel takalo dong songin alo lom thiam hle dima sela athin lung takero chuan da bo veka du'a atu emo ber chuan lal chu fapa an rin sakani vai chuan adin mun chu a chle dona abik takin jindai mel thatna chuan ati hlau thong hleni ti chuan an chwa vele ai en thiam chu thamin lalin me che pathum te chu amut pui lo nan mala turin hati a abik takin jindai chu a el ruk berani chuti lai chuan lal chu indo na hmuna a ummeka atha tak lal chuan amanglam thlenga ati thaya wangin amu theilo le thin rim lutuk chuan akianga ding achia lo chu atha pha ta hialani adil roha damnan rang takin lal ina akirle a chu vele a mei thar pathum te chu in bwal fain an in chei ta hliau hliau maya lal mutur chuan an in ring to hle
Nima sela ninga zet aliam nuwa po lal chuan arun ko reng lo maya. Chuta jindai mang angle man mo to lutuk chuan lo nga rengot mai chu du lovin ama nge in lal chu va mu atum ta a. Nima sela wadi chia lo te chuan lo mu in an lo dang ta ngal. Jindai chu zil chun zomin an dan nei te chu an shila. Lal mei ron thleng thar te chuan lalan mu ma in ai en thiamin an kut ziak alo en sak photangai thule. Ani chuan lalan mu nana hun thatur alo thlan sak zel thin ni in an shilani. Ma se ai en thiam chu lady wadi in alo thama wangin jindai chuan lal mu nan hun tha ala nei lo thu alo shila. Chuta jindai chuan du thlan tura nei lo wangin a mangai wamana nena lekha thonin apuina adil tarin ngotani. Wamanan lekha a mu rwal chuan Ayodhaya chu a thleng ve ngal thuaya. Khopui chunga pagoda an lo sak mek chuan amitala angreng hle. Na thok te chuan lal project poimo takani thule an sak zo huna lal chuan ama nge in ron ena tum thuan shila. Chu wamana chuan rem changa lak tumin ai en thiam thu soi chu pui thu na mai ani zialan tira tum tani. Zan khat chu papakhat hi pagoda chepa chuan alona. Check-in aron den chia theinan lightning attractor chu a chepa da in. Relo te nuwa pagoda chu trek chuan aron deng tangeya a ke dar chiang hle. Lalina lo shat chuan angai vin hle maya. Chu ai en thiam chuan rem changa lo mangin. Tharau sual na tho ani ngei thule lal meizi nga chuan rin omlo lal chia na do tur an omnia arin thuwa soita a chu wangin a mei pathum te chu an rin omzia chian ani ma chuan mutpui ri lo turin lal chu aron ani lal po chuan ai en thiam thu soi chu oin mitharlum lu na ceremony po chu ason hlale taria ti chuan pagoda chim en turin a chuak zui lala chuak ti ashiat vele jindai chu wamananen ramhnuaya arukin an inmule ta a an che dan tur te chu soidunin ruwa manna thar an siama ma se a riski mai baka jindai chu tha ani pha theya ama ero chu du thlan tur dang wak an nei chuan lawa wangin an kaltlang pui tho chu anga yani lal chuan pathian ten aswal na chu an ngai dam mai don lo ti a chianga chian na thleng po chu athil ti ara ani in angai bok Thogle khata pagoda nunglama chang chuan brick in khong ri hi an hria a jindai chuan lalthin lung an ne theina na an ra man na chu kalpuin chumi tur chuan thi hial po a in huamani lalhne na chuan pagoda chim chu tharau sual na tho ni lovin mishing thil ti ani ngei thu a shilfia rasur hun laya trekin pagoda arun deng chu thilpa ngai lo ani lo thu soi phodin voi khat den ringota atlu chengal mayero thilpa ngai ani lo thuwa soi thunga asakna na anthil mandik lo wangani arin thu soi bokin lero chan chu atike a quality chelu to gani thute halpo hal that lo ani thute le an le man po chu aro that man lo thu a soi zela lalpo chuan athu soi chu om zenei tlatin a she vetani ma se rin lel ruk na deu ala nei thawa wangin jindai chu chem nen chuan atin tangala chu tiang thila shiat em na chana zo chuan jindai chuan alu tuam na chu phelin a meizinga pakhat ani thuwa soita a chu vele veng tu te chu an hoison ngal vekani jindai mel that na chuan lalmit chu ala nga hle a engwanga chu muna chuan omnge ani zuatin jinda in chan na apek ma chuan officer te chu jindai man tur chuan an run thleng ve che a lal meitan phalna telova lal in chwa san chu dan kal thlatani awangin jindai chu ti hlum turani a chuta jindai chuan dan chu ashiat lok vek thu soiwatin anun na intwar don po ni se lal dan chuan arin omta tur thuwa soya chu chuan lal chu a ne viawani jindai chu arubi zungbun pakhat hi ape a chu zungbun mangchuan adu apianga dil thei thuwa shil atuka jindai chu athu boy ngai tu aturin grade hola ashwayani a jindai chuan athil ti chu laltana arin omzia lan tirna ani thu soin pui thu na ti vel arin velo thule pagoda po chu tharau sual na tho ani arin lawa wanga chui chiang tura wakal chuakta ani thuwa soifi ani ai en thiam chuan lalin jindai chu azo amayang ti alo hlau hle a
ti chuan lal chu fui porin jindai chuan dan abo chia ta wanga thitura achunga shremna le ko ngei turin alo ngen ve chena chuta jindai chuan ai en thiam chu anok sakhle don ti sia in chiatna thlenga chuan mo phurtualan tir atum ta a lalle a mei in mutur te alo dan zel dan le adot soite chu shil vekin alaka arin omlo dan zong zong chu lala shil ta veka chu chuan lal chu ati thin rim tak zetani choble chilin ani na atang chuan apai thlatangala alal ramatang chuan anot chuak zui bok jindai chu alo lomin a filim don ta emo alo ti mana ma se lal chuan thi turin achunga shemna ale ko thuwa soita thut mai chu vele jindai chuan akonga athu ruk chu phor chua atum man rum ruma lalin tha atum thawa wangin lal chu tha ngal mai atumani nima se lal chuan anil ruwa thlak le ngala amel thatna chuan anun na azwa sakani ber thitura shemna apek chu ti niam sakin voisom ni vuak le thlakhat chung lal ina khungbe turin thutluk na siam ta a jindai lom lutuk chu a tho hwai mai ani tiswan chi alo me cha ten athom no li sakin an vota a an vuak nat e mawang chuan ni khoshelavin a nge nge a lal chuan khongai nalan tirin voto lo turin a shil tichuan a chena ashwain hun rei tak en kolani a arun har chwa ni chuan lal chu jindai chen a chuan alo thureng mai jindai chu ama akunin anun na azwa sakawangin lal chu lom thuwa shil mol mola chuta lal chuan khongai na dil tura azung bun pek aman lo chante chu zotin jindai chuan tula ti lo thule lal thatak ani angin alakarin omtu chu ati hlumdon lo ti achian thu ina changa chu chuan lal chu ati lomin jindai chu anga event a sota ma se chu anui mel chuan jindai hlo na chu ati re tak tak chuang lo lelama ai en thiam chu khwa atanga no chua an lo tum meka lady wadi in amu chuan akhongain ama wangani ti chu a sheverenga ma se ti theiwak ane bik lawa wangin arang ka chak zungbun hlutak pakhat chu ape a an khwa a wakal tura shilbokin chu muna chuan ama alo en kol tu tur an om thuwa shila chu vele ai en thiam lom lutuk chuan a thushia te chu lady wadi chu a shil ta veka jindai mahun chu a en hle thule sang tak thleng thei tura theina anei thu soin atlai ma a that nge turin a ron ani chu thu chuan lady wadi chu a thongin a chi ai ngala chuta ti dan tur shelo taka a omlai chuan lalin ron mu in ai en thiam chu a thu pe ka che ani ti a shia a lady wadi nun na chu zo sak ma se a hwang chin pel lo turin thien rim takena wawa an mei che in elna lama a in ro ngai lo thu chu soibokin chu chuan alal ramati boya ni ero chuan thina ahma chhon ngei tur thu a shiltani chu vele lady wadi chuan lal chu pomin lal nu ni na chu peto mai turin angena lal thu thleng alu ahma dai to achangle a mei pathum te ron in lan ma achang to a arong lo bol sak to tu ani awangin lal po chuan alaka engemo chen feelings anei ve thawa aril ru tur po chu a hria thiam pui hle ani ma selal chuan ma sanga changa an dan nei fapashin saktu chau chu lal nu ni na ahlan thei thu ina changa chu vele lady wadi chuan fapa peturin lal chu tap chungin angen lalpo chuan chu angen na chu alo hnial thei bik lova lady wadi angen na ti hlotling tur chuan amut pui ta ni atu ka chuan lalin lady wadi amut pui thu chu adar ngal thwaya jindai chuan waman hne na lekha thonin vuak atur dan tele palesa thil thleng zong zong te chu ashil ta veka vanduai thak takin chimlam lal chung kwa changaron kal tan yongi chuan an lekha keng tu mu pui thlok lai chu lo mu in jindai chuan engthile motak ti ruk anei chu aring ta ni chumi she chuak turi ro chuan jindai chu a chen na hmuna awatlo a chu hmuna chuan adu reng wangaron kalani lo thule du thlan tur anei lo wang chawa ron kalani thu te soin jindai chu midang te el lova in enkol dam phot turin a cha ti chuan an rama changa aron ken dam doi chami chu jindai nung zanga a hliama chuan chul sakin a chem vel boka chumil han chuan a medin jindai in kota sawat chole abom ruak hi alo mu chuak ani chuta che chuan tan yongin jindai chu pon lam mi nen an in bepop thien ti chu a hre chiang theita a
ma se a thu sia chu tu ma shil du lavin hun rem chang tak a ngak zo ka midang te thuruk a hriat vek chuan tu ma in an timwal phawin an hnoi chiangam don lo ti chu a hretlata ami je poi soilo mel tak te chu lem chan na vek alo ni nirelo te nuwa pangai takin lal mei pali te lumlu na chu manani a lal swan an lu chunga tui thiang lim chu lei thevin an chala chuan mal som na lan tir nan dot pathum hi thilwarin a chut sak thewa ma se jindai hun arun thlen chuan lalin ati dan chu adangin adu sak bik ti chu alang chiang hle a akhabea dom sakin amita tak chuan a en boka amal som na chu a hlan zui ani lady wadi chuan athikin lal ngai sak a hlo the nan ni khoshelavin atludera ma se a hlo cham chiang hle lal chuan jindai chu adu sak bik ti a chiang ta hle a ti chuan a chia hlo ten jindai chia hlo te chu wa bia in akianga zan hun a mandona wanga in ring turin an vashilani chuti lai chuan jindai chu wamana nen an lo omdun lai takani awangin a chong hle a darkar chan veliam ta khan wamana chu jindai te khwa atanga chia hlo run kal thar anga intuamin pale sa chuan ron luta jindai chu lal nen zana an mudun don ti asya chuan aril ruan a hle a ma se anal thuthleng lua tura anruwa man na siam a hlo tin theina tur chuan a mangai ber chu a hlan nga mangai ti a reve tho boxi ti chuan ama nge in jindai chu bwal fain mi padang kianga mutura akal tur chu lungche takin alo thlira ma se thil chu an be se angin akal tluang mai lo lal chuan thata kalo mut pui ve mai lo chuan angun nam phorin thatura ron kalani le ni lo chu azo tamaya chutiang taka a invent thut na chanpo tha tum tu an omwang ni in chumit lai chuan a sipai ten lal tha tum tu pa le a chem tam tak te chu an man sakani nima sela na sataka an zo nuwa po lal tha tum tu chuan eng thil ma a soi du lawa chuta lalin thirling salutuk manga avo chungpo ala in puan du lo chewa wang chuan a thin rim lutuk chuan angun nam mangin a that ta mi amayani jindai hlawlutuk chuan khurzo izoin lalta na arin om thuwa soya ringsham turin lal chu ange nani chuta lal chu atak sa mai baka aril rulam thlenga a chau to ema wang chuan jindai chu bo in a chatla zui noka chu jindai chuan rem changa laka tha tumin asama aze thilzum chulak chwa atuma nima sela atak sa chu delbe tlat ani awangin atal chwa thei mai chu aring lo le dewa chutia a in ngai to boy lai tak chuan lal churon har chuak le thutin jindai chuan a hairpin chu ada lut le wata lauthong ang dewa omin lalpo chuan ngai tu ana fim aron pule ta a ti chuan jindai thomno te chu phel sakin amut puita ni hun enge mochen aliam le nu chuan indona muna an omlain ministerin lal chu apuan ina avatlo a fapa ane theina na puin enge mo hi arun ken saka blanket in zial han phelchi achuan achunga chuan nula mel thatak mai hi alo omreng maya chu nula chu longkham ni in marlama changarun kal a meizinga pakhat alo ni a lal chu mutpui tuma chai velin lalpo chuan alo nar le thei big lo ashiat mi alawe ro pon lama tang chuan tu emo hian thal nen atin ran maya chuta puan in atang chuan meiche au thom lo chuak ngalin minister le asipai te chupuan ina chuan an lut ngal thuaya van nei thlak takin thal chuan lal chu alo fu lo hlawa longkhami chuan thal chu alo don zo ka wangin adara chuan hliam atuar thunga lal chu longkhami chunga chuan alomin rang takin palace lama ashwai ho ta ngalani jindain chanchina hriat vele longkhami chu avatlo ngala lalne na chuan fing dewa thil soi kwalin palace achua sana wanga vuak ato dan te chu asoi chuaka engtin nge longkhami chu lal chuan shemna ape kang ti hriat adu wangani nima sela lal chuan longkhami chu a shem lo mai ni lovin a ruby zungbun pakhat chu a petel ta hlau zoka thina lagata a chan hima wang chuan ngil nei na ne na rulet adu thu soin longkhami chu lal du saklo ber aron ni ta daya jindai chu aron hlia khurang hleni nima sela thil thleng chu longkhami ruah man na vek alo ni a
minister nen chuan chung khat ni in lalnu ani theinan minister puina chu angena lalnu ani chuan anal chung kwa chuan thilti theina an nei let le theidon ni in a soyani ti chuan minister chuan nawak lawa longkha makeup fu vel che aturin thalkap thiam arwai ta ngala longkha mi chuan hliam te naw tuarin chu laldu sak hlo nan a mangdon ani nima sela minister chuan longkha mi chu warning pe in lady wadi chuan thlathum mi nawa pai mek thuwa shila fapa ashin vai chuan lalnu ni na pek ani ngal don ba ka lal meidang te chuan chance an nei to don lo thuwa shilani chuti lain jindai po in lady wadi rai thu chu chum tu ne na changin alo she ve cha a thlaphang ta hle lalnu ni na achel ngei theinan wamona chule kha thonin apui na avadi le ta a be seilo takin mupui thlok chu tan yongi chuan alo mu fu le ta tlat mai jindai in tunge le kha a thon ti asya theinan a mei chu jindai me zu ru turin atir ta ngala ma se jindai me chuan zu ru tu anei ti asya in mi pui zinoi noi kara chuan akal sang thei ta hlawa wamona muturin tempula chuan akal ta dayani wamanan ran nung lema siam box achunga damdoi om chu jindai me alo pe a naw chia theina damdoi ani thuwa shilani zana chuan ametin jindai nena chuan naw chiat na damdoi chu lady wadi e tura pol turina ti a ma se jindai chuan nupum chunga naute poi soilo tha chu alo du lo wamona chuan jindain angam don lo ti ashiat loka wangin amei chu ti turin alo shil lok to a ma se jindai chuan chutianga amei nuna der thonga da chu adu lawa wangin adam doi ken chu a chu sakluya ama ina ti tur thuwa soyani ni rewak lo nuwa lady wadi pum chu arun na ta wak mai damdoi lam thiam ten thei top an chua chung po in lady wadi chuan afapa chu achan ta thawa chuta amei chuan lal chu chui chiang turangenin accident ani arin lo thule lady wadi chuan naw achia theinan tu ema in turina shayani arin thuwa soya chu vele lal thin rim lutuk chuan palace chung zong dap chuak turin achia lo te chu thuwa peta ngalani ti chuan lady wadi maid le chia hlo dang te chuan jindai chen na mun chu dapin damdoi rin lel om deu akol le gol lo te chu an zong ta ngala jindai chuan adam doi chu an mu chuak mayang ti alo hlau hle lady wadi maitin adam doi da na bom an highlight te chuan jindai ril ru chu hlo thon na ina khat ta ngala ma se alo ruak vek mai engthil ma an mu tak lawa wangin wadi mei chuan lal meidang te chen na chu adap le ta a tan yongi chuan lady wadi breakfast chu tura polani ringin wadi mei chu lady wadi in enge zinga e azota a chuta lady wadi mei chuan asanga e turim chu diklo dewa asya ta wanga a e tak lo thule marcharot le ma zong chau a e thu ina changa chu vele tan yongi chuan tu emo in marcha a chuan turan polani arin thuwa soitani chuti lain marcharot siam tu ber jindai chu achi aina sahle a ma se marcha a chuan tura pol wanglam nilovin adam doi bo matur abo tak dai wangani a chuta ame chuan akong shena adam doi thu ruk chu aron phortani jindai chuan ame tin lady wadi chu turin ashayani aringta a athin rim lutuk chu ame da hau shapa an in nial na lama chuan damdoi bur chu an thlaupal ta hlaumaya chuti lai tak chuan lady wadi mate te churon kalin chuata evidence lo let reng chu an ron la ta ngalani jindai din hun chu ader thong ta hle a amet nen chuan chuak theilo tura kal nan tlatin an thu boy ngai to hun tur chu an ngak taran mayani nima sela jindai me chu lady wadi tura shai tu anilova atira tur chu la in shai chu tum ngei ma se jinda in phalna apek lawa wangin apuitlin ngam talawa lawni nima sela lal chuan poi soilawan ni ti chu ashelova physician chuan jindai boxa chuan natna ti dam the harbal dam doi chak tak maya om thule tam tak e chuan thi na hiana thlen thei thuwa soi chuan jindai chu a thong chiang hle a achan chuwa mana khan dam doi chuan thi na nilovin naw chiat na chau a thlen thei thuwa soi wangani lal chu jindai laka chuan a thin ur hle maya
thik na awangin a fapa a tha sakani a ringani a thin rim lutuk chuan jindai chu tha ngal maya du'a ma se jindai chuan a thiam lawani lo thu soin lal khongai na chu angen lom lama physician soi anga a herbal dam doi chuan mi a that theani si chuan lady wadi chuan naw a chiat mai nelovin a thi pui ngei tur thua soya chu chuan tur chu ata ani lo ziale tu emomi dang in rol an om ni nge ya alantir thua soi ta vekani jindain lal chu ni kha chung hun pe turin angena chumi chunga thil swal ti tu aman chuak lewani chuan tur chu ama nge in eya a inti hlum tur thua tiamani lalpo chuan athu soi chu oin hun tha chu apele ta a ti chuan jindai le a me chuan breakfast atan wadi in enge a eti chu sha chua antum ta ni chuta an be seilo takin tan yongin alo ti dinga zinga jindai marcha rod bang alo phone that chu pe in jindai chuan a han hnim china arima diklo ti chu a she thei ngal tan yongi me chuan choka amit om zong zong te an chui chian thule marcha rod eya piang te chu pumna le thipu ta an om vek thuwa soya alandan ringo ta chuan tur ni chi alovin herbal dam doi chi khat thinei matir thei tu ani a me chapa ngai te chuan e ma se an that lo pha lo nia soin me chanau pai mekin a e ro chuan nau chiat nge nge na ani thuwa soya tan yongi chuan thil swal ti tu chu longkhami ani a ringani jindai chuan tan yongi chu apuina awang chuan lom thu shilin manmo takin an chuak le ta a ti chuan ame tam tak shwain longkhami in kota chuan an pung khom ta chiam mai ani jindai chuan athil swal ti fiana thata kan mu chwa thule evidence chu lalma a an phaulan tur thu soin a auta a chu vele longkhami hlau lutuk chuan ame chu evidence ati chiat le chiat lo azot ta ngal ti chuan a zana zanin ame chuan adam doi thu ruk chu midangin an hmule hmulo awa chek ta ngala chuta chia chuan jindai te thangkama an tal ok ta ni jindai me te chuan an lo zui ru renga ti chuan evidence chu chu sakin longkhami me chu an manzui anthil ti chulal ma a puan zarin a om ta veka lady wadi thin rim lutuk chuan longkhami chu tui sanin thein mi zong zong ma a chuan ko ta thlak ta chiam mai ani ma se athil ti chulal chuan adem haulova achan chu a meizinga alo du sak em in tura shain anau pai achia tir miawa atopa longkhami chu phatsan tu puan ni in lalthi sen kai atha boka wang chuan thi tura achung thu rel alo ni tani jindai chuan poi soi lawani na chu fin fia theima se lal chuan ala ring thei chia chuang lova ril rut chia apulawani si chuan engwanga tur chu kol nge ani a hrethiam lovani chuta jindai chuan me cheni chu a har san zia soin khongai nalan tir lo ni se medangin antin nat ma a tur chu a in dai to tur thuwa soya chu chuan nal ril ru chu a ne in jindai chunga chuan khongai na sa tak alan tir le tani chuminia tang chuan jindai chu akal na hmuna pianga a shwaya indau na hmuna thleng chuan shwai zelin jindai la chu anau pan lain apa in indau chungchang alo zir tir thin bok nen ro rel athiam em mai boka lalpo chuan a ring tul tulin politics chungchang te thleng chuan a soipui ta thinani thakhata liam le nu chuan lalrem ti na in jindai chu an khwa a apa tlo turin a kir le a apa chuan jindai chu lal ngai nat berani ti asia chuan alomin lal chu fapa rin saka lal nu ani thuai a be se hle a chumi huna chuan lal chu pai thla in ama lal ram chu adin vele thei to don ani atuka jindai chu tempula kalin buddha che baya buka chuta anung lama chang chuan wa manan ron kwa thutin jindai chu a fop ta ngala ma se a ai thui kalpu ya tum chuan jindai chuan alo nam son ta daya achan chu lady wadi thi na thlen thei tur pe a dot a shilwang le lalin atha pha che pawangin wa mana chu angai dam theilovani ma se wa mana ero chuan thil swalti anei na shelova lady wadi in fapa ashingani vai chuan jindai chu lalnu ani theidon lova anra manna chu athol vek don ni in a soyani chu thuwa shya chuan jindai po in thil dangaril rupek chu atum to lova ati tur poimo ber chu naw pai wada fashion chu ani ti asiani
an khwa atanga ale le nu relo te a jindai chu arai ta a chu chuan lal chu atilomin ai o tu tur fapa ashin ngei po a be se hle ani lelama jindai rai thu chuan lady wadi chu atilungai hle a chuta ame chuan jinda in nawa chia theinan lady wadi chu enge motak ti turin acha a ai en thiam thu soi angin jindai lal nu ani vai chuan Ayodhaya lal ram chu chiat na ina tuam tur thua soya nima sela lady wadi chuan chutiang thil thalo chu ati du lo thu soin lungkhami anga note poi soi lo thatur khopa aswal lo thu soyani ama ero chu miswal zong zongin an phu tok shem na an mu ve kherlova lungkhami chuan thina khop hial thil swal ti ma se tha ani ta chuang lova vuak ani nuwa dam chung tang turati ani le ta zo kani achan po ministerin ai o in lal chu alongen saka lungkhami thina chuan apa heldir maya lo thu soya wangin lalpo chuan anun na chu azwa sakshama nima sela lungkhami chuan beidon mai chu ala tum lo hle phubalak da hun rem chang azong taran maya chuti lai tak chuan ame tin ronluin jindai chak leuna asha chwa thule chu ama ti chetura a thatok thu soi darkar chan veliam ta mai khan longkhami tlo tura akal na lama chuan tan yongi le amit panni te atoka alau thong lutuk chu abirung hal wadani chuti lain jindai chuan le khathon ziakin palace pona wamana chu arai thu shil turin mupui mangin lekha athon chuak le chia chu tan yongi le longkhami mei chuan anlo mu ve ani chuta tan yongin ame te hne na chuan jinda in pon lammi lekha athon na ani le nge yarin thu soya ma se tu chia nge athona shat lo thu soi bokin spy che in chutianga pon lammi abiak po arin thu te chu asoi zewa chu longkhami mei chuan lo shefu in api hne na chuan a report avekani ti chuan longkhamin chui chiang tura ati angin ame chu bazara akal kwal tangala thalkap thiam te chu mupuyan lo mole mulo azot tahlomani chuta mi panau pang pakhat chuan a mu ngei thu soin vanlam chu akoka longkhami mei chuan lo apek tur thu shilin mupuya mu nalama chuan a in roi tir tangal chuti lain wamanan lekha thon chu alo dong ve che a chan let na ziak ngalin thil engki malo boy pui tur thule an omdun wat tur thu te chu alo ziaka ti chuan mu pui ke a shui ne na thlungin thil thleng tur she hau lo chuan a thlo tir le tani vanduai thlak takin longkhami mei chuan alo muta chia thalkap thiam te chu ka thlak tirin a ke a le khathon lo in thlung chu ala ta daya ma se tongdanga alo in zia awangin a chiar thiam lova ti chuan api longkhami mu turin ada thatani mupuyan ka thlak awangin mi panau pangte chu a in thiam lo hle a wamana hne na chuan kalvatin mupuyan ka thlak thu te chu awashila ma se wamanan awa mu chuan lekha thon chu alo to lo du thlan tur danga lo ti sha in jindai pa thu king tu angin pa le sa chuan aluta a veng tu te hne na chuan jindai tan thu poimo tak aron ken thu asoini ma se mi pa ani awangin direct takalal mei mu phalsa ganilova ti chuan jindai mei chu engkim shilin longkhami mei tin an lekha thona ti likaut lo nan ti dan ngai tu awat turin acha a chu thu chuan jindai chu ati chi ain a hlau thong ta hle mi padang hne na lekha athon thin ti sha chuani vai chuan a thinge don ti asha a ti chuan abula chem te chula in longkhami mei zong tur chuan a chuak ta ngal lelama longkhami mei chuan zela api moturin veng tu chu alo thama vanduai thlak takin tanyong le ame te chu alu chautur zongin anlo chuak vele chia longkhami mei chuan an kalson hun ngakin thingkung phena chuan abirutani mase tanyong mei chuan lo mu in ache dan rin hlel omlu to ka wang chuan a vota pop maya angonga le khathona oran mu chuan tanyong ge chuan chiar to mina gun naya mase ke pen thom an thia ta wangin an kalson le ta dayani jindai le ameiten chutia longkhami mei ni khoshela walo le drengan mu chuan makan ti hle a chuta ataksa chudap kwal ngalin wamana le khathon chu anjong tangala nima sela an mu ma in longkhami mei chu aron harta thut mai jindai chu arek bet tangala
ma se jindai me chuan hnung lama tanga lo be ve in jindain athuruk vongtlat turin longkhami me chu chemte nen chuan avauta a ma se longkhami me chuan lo hnialin mi padang nena an in ngai zon thu chu lal nena asoi vek tur thu in avaulet chuta jindai chuan atha maya ngai ti sia in vi hlum maya tuma ma se longkhami me chu achak e mawangin ati thei mai lo an in be na lama longkhami me chuan jindai beng be khing chu apo thlak saka jindai beng chu athi na sa hle chuta longkhami me tin jindai vi hlum atum lai tak chuan ahnung lama chang jindai me chuan aluwa achuta chor maya ni khoshelavin athal zui ta ni evidence ti bo turin jindai me chuan me dang pahni te chu ruang tuam tirin tuya athe thang tira nima sela an har satna te chu ala kyam chuang lo longkhami me chu thito ma se lekha thon chu mu chua ani tatlat lova a ui re na awanga man hlau reng rengin a ompha ani atu ka chuan longkhamin ame ne na tang chan china hriat mai lawa wangin thil dik lawa om ti chu a she thiama ti chuan minister puina chu adil le tani ministerin lui kama jindai le ame ten thil zonan ne ti a mu chuan engthil thlenga emu in nam noina ane nge chu a ring het ta ngala chuta tlailam dewa chuan khopui pona lui kama longkami me ruang chu an mu chuak ta a akut in hum nget tlat chuan amitala ta hle a han ke hon chuan beng be man to tak a hum ti a mu a chu vele longkhami chuan ame chu jindain athat ti a shethiam ngal a chan chu beng be chu lalin jindai apek nge yani ti a hriani chu mai ba ka minister po chuan zinga jindai a mu tumin abeng le lam chu a hliam ti chiang takin a mu a chu wang chuan jindai chu twal thatu nge yani a ring het ta burani ti chuan twal thina chungchang an chui mek thu soin jindai chu zona avazota a jindai chuan lo thon na nei me alo ang mai hian longkhami me chu a mu lo na are to thule athi na chungchang a chuan hriat an nei lo thu soin dam dia hian alo changa ma se ministerin abenga ti na dan a hanzole chuan jindai chuan abeng be abe na lama ati nat ani thu soin thin rim takena chang veta a chuta minister chuan ala du tok mai lo beng be chu mu tir turin atile tangata chu vele jindai chuan na takalo an khumin a che dan chu angoi bo pui mai lo tur thu soin a hau ta shep maya ma se minister po chuan a hlau ai lo thudik tak ala hria chu angei tur thu le lalhne na chuan engki mala puan chu avek tur thu a soi ve ta saka chu chuan jindai chu ati hlau thong ruta hle minister chuan abeng be khing chu a mu chuak ani a ringta a ti chuan a ming chiat na thai bo turin pon lama a mangai wamana nen chuan ruam manna an siam le tangal wamanan jindai beng be le zungbun chu rangkachak dang tam tak nen sumdong nena ashala chuta lal chung ko rangkachak shal ruk ani thu minister in alo hriat vele a infia turin akal ta ngala jindai beng be a mu chuan minister chu a thong hle engtianga local nge ani azo chuan sumdong pa chuan rugru hne na tanga a le chon ani thu ina changa meche pakhat pa le sa tanga thil ru chuak thina om thu soin chunu le rugru dang an inhnial boy na lama chuan rungru pakhat zokin mecha chu awahlum ta ni ina soya chu chuan longkhami chu rugru ni in rugru dang vekin athat ni inalantira ma se minister chuan a oi haulo thung klere uchu jindai nena kengin ata ani le ne lo chu azota chuta jindai chuan ata ani ngei thule ahmani dewa mi in an ruk sak thu chu asoya ma se minister chuan jindai chu aring chuang haulo atlere uruk sakani laya engma report a omlo chante chu azot le ngata chuti lai tak chuan tan yongeron in lan ve in maktak main jindai do choi chu aron khu sakta dai maya longkhami me chuan pa le sa aron kalapianga tlereu aruk thin thule jindai tlereu mai nilo arangka chakpo abo thu soin tlereu tam tak zinga rangka chak ngun chu ata ani nge thuwa soi zuya ti chuan tan yongi thu soya wang chuan minister po in jindai chu akal san maya ngai tani ma se jindai chuan engwanga tan yongin chanpui thin nge ani ti chu a she thiam lo hle a boina ato apiangin tan yongi chuan atran pui zia ma se enghlok na ma abe se ngai lovani